Awle tun tuma kan thupui tur atan chuan Isua Krista misualte hmangaihtu tih hi ni sela. Kan Bible chang zir ho tur atan Luka bung sarih chang 36 atang khan chang 50 thleng khan i lo zir ho teh ang u. Tin, Farisaite zinga mi pakhatin a hnenah chawi a sawm a, tin Farisainah chuan a lut a chaw kil a, tin ngaiteh chu mi khua hmeichhe sual pakhat awm chuan Farisainah chaw kilna thu ti a hriat ve leh alabasta bawmin hriak rimtui a rawn keng a, a hnungah a kephah bulah chuan tap chungin a ding a, a mittuin a kephah a lo far hu a, samin a hrua kephah chu a fawp ngawih ngawih a, hriak rimtui chuan a chul a tin a sawmtu Farisai chuan chu chu hmuh chuan a rilruin, Hemi hi zawl nei nih chuan a dektu hmeichhia hi tu nge nih? Miang ang nge nih hriat awm tak lah ni misual a ni si a, a ti a. He thu kan zir hian Farisai Simona'n Lal Isua Krista leh zirtirte chawia sawmna chungchang thu a thil lo thleng a ni a. Heti laiah hian Isua'n misualte a hmangaih zia leh Pathian chu hmangaihna khat a nih zia tih lan a duh a. Simona hi tu nge nih? Tin helaia hmeichhia misual a tih hi tu nge tih hi lo en ho ta i langin. Simona chu Farisai zinga mi a ni a. Khati lai khuah khan mi langsar tak mai a ni a, a chanchin an sawinaah chuan Bethany khua mi lar tak zinga mi niin an sawi a ni. Jerusalem-ah a kal thin a, Isua Krista Messiah lo kal tur chanchin te ngaichangin a khat tawkin Jerusalem a kal thin a. Tichuan a lo haw leh chuan inah mite ko khawmin chung Jerusalem-a va kal a thuhriat te leh chanchin thar a hawn te chu a hriat tir leh chhawng thin a ni, an ti. Tichuan tum khat chu khatiang anga Jerusalem-a lo kal hawn leh khanin a thu ngaithla turin mipui nunau an lo kal khawm thin ang bawk khan Hmeichhe pakhat Mary an tih hi a thu ngaithla turin a lo kal ve mah se, chu mi tum chuan tumah an lo la thleng lo va, Simona chauh chu amahin a lo awm a ni, an ti. He hmeichhe hmeltha em em maia a hmu tawh apiangin he tleirawl te chu aw va hmeltha tak em, a puitlin hun hmuh a va chak awm em an ti thin a. Tichuan chu hmeichhe tleirawl hmel tha tak mai Simona ina a lo luh chuan Simona chuan hmel tha ti em em mai a, Kawng a kalh hnan ta ni, an ti. Chuan kawng a kalh hnan ta a, mutpui a tum ta pawng sual ta. He hmeichhia hian chu sakhaw mi ropui Farisai te zinga mi ropui leh mi langsar tak mai ni siin a, Khatiang anga a ni a han khawih duh kha mak a ti em em mai a, hrehawm a ti lutuk a tichuan a khawih chhiat hnu chuanin a hawn tir ta a. Mahse he hmeichhia hian a hmeichhe thianghlimna te chu khawih chhiat a lo nih tak avang khan Juda te danah a hming hliau tawh si a, Tiin hriam a ti em em a nu leh pa hnenah a sawi lo thei dawn si lo. A lo sawi chuan an tui thlar ngei dawnin a ring si. A thungril nun kha puang chhuak ngam si lovin, inah pawh haw ngam tawh lovin, he hmeichhe khawngaihthlak tak mai hi a vak vai ta a. Tichuan a kal a kal a kal a kal a, a tawpah chuan ringlo mite khawpui Magdala khuaah Khawsual tak maiah chuan a lut ve ta rawih mai a. Chu khua, Magdala khua hi khawsual tak mai an ni a, a mipuite mimir rilru put hmang reng reng chu duh duh ei la duh duh in ila, naktuk kan lungkham a ngai lo, vawiin a nuam kan tih hi tawk, naktuk in enge lo herchhuah pui dawn kan hre si lo, chuvangin kan vawiin nun hi nuam thei tawpin hmang ila ni mai, Engmah future nakin hnulam kher a ngai lo, ngaihtuah ngai lo tih hi an thu lak dan a ni a. Tichuan, he hmeichhia hi chu khawsual tak mai, misual tak awmna khuaah chuan a va lut ve ta. Min an lo hmuh chuan hmeltha an lo ti em em ai tichuanin tlangval tam tak te chuan amah chu an rawn pan an rawn bawr ta a. He khuaah hian nawhchi zuar te an tam hle a, he Mary pawh hi mang angin nawhchi zuarah chuan a tang ve ta. A hmelthat em avangin dawr tu a ngah em em e, nawhchi zuar lalnu a lo ni ta hial a ni. Mahse Lal Isua Krista chanchin min an sawi hi a lo hriatin hmuh ve a chak a. Khatiang taka ama duhthu reng pawh ni lo a sual a han tlu chho ta le. Nun khawlo tak mai a han awm chho ta, hmeichhe bawlhhlawh hming liau a han ni ta reng mai kha hreawm a ti em em a. Tin mite lah chuan Nawhchi zuar Lalnu tiin an hmu tui lo em em a, mite check khum a ni reng bawk si tih te a inngaihtuah khan a chhungril nun hi hrehawm thin a ni. Kei anga sual hi khawvel an awm thei tawh chuang lo vang tih ten a ngaihtuah a. Hmanah Bethany khua Simona hnena Messia lo kal tur chanchin a ngaihthlak thin lai te kha ngaihtuah chhuak a. Chu Messian tih chu lo kal ta ngei nia min an sawi te chu hria amah hmuh chakin Tichuan, a thei ang angin Lal Isua Krista hmuh theihna dan chu a zawng ta. Lal Isua Krista chu misualte ngaidam duhtu, misualte hmangaihtu, Zakaia te pawh nun thar petu leh uire den lum mai tura an rawn hruai pawh ngaidam a ti thianghlimtu a ni tih te a ngaihtuah neuh neuh a. Tichuan, tum kha chu Bethany khuah chuan a kal ta. Simona chuan a inah chuan a sawm a ni tih a lo hria a, Lal Isua Krista awmna chu zawng zel a, hmuh a duh a, misualte hmangaihtu, misualte lainattu chu tunge ni? Aw, kei ngei hi misual chhandam ngai chu ka ni asin tiin Lal Isua zawn chhuah chu a duh a. Leti chuan Simona chuan Farisai te leh Milian pui pui sakhaw hruaitu mi fel pui pui mai chu an pungkhawm a, zirtir 12 te leh Isua pawh an tel ve a ni. Juda te danah chuan mipa awmkhawmna zingah hian hmeichhia tel awih a ni lo va, thil zahthlak a ngaih a ni. Tin, chu a chhapah Mi hming hliau leh hmeichhe bawlhhlawh te chu sakhaw hruaitu te bul hnaiah an kal tur a ni lo va, chutiang khawp chuan an inten a ni. Mahse he Mary hian he a luhna tur inah hian Lal Isua awm tih hriat avangin Lal Isua chu va hmu a, a hnenah va kal a, Misualte hmangaihtu chu hmangaih ve zia te tar lan a duh a ni. Simona hi tunge ni tih a hre chiang a, a tleirawl laia amah khawih chhetu sakhaw hruaitu ni si, a tleirawl laia ama nun tikhawlotu kha amah ngei hi ni tih a hria. Tichuan Judate danah mipa awmkhawmna leh sakhaw hruaitute awmkhawmna hmeichhe kal a thiang lo tih pawh hre reng chungin zahna leh timna Nasa tak pawh a nei a ni maithei, mahse, chung zawng zawng pawh chu pawisa zo lovin huaisen takin Isua awmna inchhung chu va luhchilh ta. Tichuan Lal Isua Krista chuan chu misual thinlung chu a lo hmu a, amah ngai ngawih ngawihtu zahna leh mite hmuhsitna pawh pawisa zo tawh lova a kiang rawn pantu hmeichhia chu hmuhin a lo kuangkuah a. Hmangaihna mitmeng nen hlim takin a lo thlir a, a sual te chu lo ngaihdam sak ta vek mai a ni. Tichuan Mary thinlung chu lawmna leh hlimna lo khat a, lawmna thianghlim chuan a fan chhuak a sual ngaihdam a nih zia inhriatna chiang tak mai chuan a han fan ve leh chuan Mary chu lo tap chhuak ta, a mittui Isua Krista ke chu far a, a fawp ta ngawih Ngawih a ke phah chuan tichuanin a mittuin a ke phah lo far huhna te chu samin a hruk sak a inthlahrung takin. Chutih lai tak chuan Simona leh a sawmtu Farisai leh then rual tha te chuanin Lal Isua Krista chu an dem ta a ni an thinlungin. Hemi hi Pathian Fapa a nia zawl nei ni si chuan engatinge maw he hmeichhe sual hi a bula awm tir reng theih chu le? an ti a. Chu an rilru chu Isuan a lo hriat ve leh. Isuan an hnenah, Simoni hnenah thukam khat sawi tur ka nei, a ti a. Ani chuan sawi ta che, a ti. Isua'n, Tangka puk tirtu tuin emaw leiba pahnih a nei a, pakhatin duli zanga ba a, pakhatin sawmnga, tin rulhna an nei lova, A ngaihna thiam ve ve a, an rulh theih loh vang khan. Chutichuan chu mite chuan a tuin nge ani chu hmangaih zawk ang, a tu hi nge lawm zawk ang tiin Simona chu zawt a. Simona chuan a ngaihna thiam zual zawka chuan a hmangaih zawk ang chu tiin a chhang a ni. Lal Isua'n a hnenah i ti dik e, a ti a. Hmeichhe lam chu hawi a, Simona hnenah chuan, He hmeichhia hi hmu em? I inah ka lo lut a nangin ka ke phah silna tur tui mi pe lo va. Ani erawh hi chuan a mittuiin ka ke phah a ti huh a, samin a hru a ni. Nangin fawh reng mi fawp lo. Ani erawh hi chuan ka lo luh tir ata ka ke phah fawh a bang lo. Nangin ka lu a hriak mi thih lo, a ni erawh hi chuan ka ke phah a hriak rim tui a chul a chuvangin ka ti a che. A sual tam tak kha ngaihdamin a awm ta ni pawhin a hmangaih ta em em a nih hi. Amaherawh chu ngaihdam tlem chuan tlemin a hmangaih thin a ti a. Tin hmeichhe hnenah chuan i sual te ngaihdam a ni ta a ti. A va ropui em! Simona pawh kha misual ngaihdam ngai ve bawk a ni. Mahse langin Lal Isua Krista hnenah lawmna thuk tak a nei lo. A ke pha a fawp lo, a lu a hriak a hnawih bawk lo. Mahse he nawhchi zuar nu Magdala khua atanga lo kal, nawhchi zuar lal nu misual hmingthang an tih hi chuan hriak rimtui to tak alabasta bawm a rawn keng hialin Lal Isua Krista chu ui loin a chulh ta. Tichuan a tap chhuak hawm hawm a, lungchhe takin a mittui lo far chuan Isua ke phah a far a. Chu chu a samin a hruk sak a, chu bakah a ke phah a fawp ngawih ngawih a ni. Isua Krista hmangaihna leh a lawmzia chu a tarlang chiang kher mai. He misual pahnih Simona Farisai chapo pawh hi Lal Isua'n a ngaidam duh a, chutiang bawkin he Magdala khua hmeichhe hming Lio Mari pawh hi a ngaidam duh a ni. Tichuan heng mi pahnih a ngaihdam ate hian a tu zawk nge lawm zawk tih te Lal Isuan han zawh khan he sual tam tak ngaihdam a lo awm ta hmeichhe hming hliau nawhchi zuar lal nu anga min an hriat amah ngei pawhin a lo khawih chhiat tawh hnu a kha Lal Isua Krista chuan thiam chang a lo ni ta zawk. Simona ngei pawhin Mary chu lo hmu reng a, Aw hmana ka khawih chhiat hnu Khat atanga nawh chi zuar a lo tang ta kha ni tih pawh a hre reng mai. Nimahsela, he Mary hian zak hauh lovin Lal Isua chu a fawp a. Dan lo ang takin mipa awmkhawmnaah chuan a va luh chilh a. Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu atan a pawm a, zahpui hauh lovin hriak rimtui to tak mai chu a Lalpa sual ngaidamtu tan chuan a va bun ruak ta, a va chulh ta. Chu rimtui chuan room zawng zawng chu lo khat zo ta. A va ropui em, he hmeichhia hian Lal Isua hmangaihna chu lo hmu a, a hmangaihna mak tak chuan a sual zawng zawng a ngaidam ta a ni tih a hriat veleh lawmna ropui takna lo khat ta, Isua tan ui pakhat mah a nei tawh lo. Unau duh taktu Lal Isua Krista hi misualte hmangaihtu a ni a, misualte ngaidam duhtu a ni a, misualte nun thar pe theitu a ni. Amaherawh chu fel leh tha inti Lal Isua Krista hmangaihna mamawh lo a inhria Simona rawh kha chuan Pathian hnenah lawmthu sawina tur reng reng a nei lova, itsikna lo khat ta zawk. A piang thar te sawiselna lo khat ta zawk. Hetiang Simona dinhmun a ding Kohhran upa te kan va tam dawn em? Rawngbawltu kan va tam dawn em? Misual kan ngaihzawk nawh chi zuar te hian Pathian ram min luh khalh dawn a lo ni, unau duh tak te u. Fel in ti te lam turin a Isua lo kal lo. Misual te lam a sim tir turin a lo kal a ni zawk. Zainah hian nang pawh misual i nih chuan chu chu a lam che ni tiin hriang che. Unau duh tak i sual avang khan chhandam tu i mamawh ni. Misual bawlhhlawh i nih avang khan ti thianghlim thei tu i mamawh ni. Mahni sual pawh sim thei lo sual phuar beih ni avang khan Lal Isua Krista simna pe theitu Pathian chu i mamawh ni. Nangmah lam turin Lal Isua tunah hian a lo kal mek a ni. Unau duh tak tunah pawh hian he Magdala khua hmeichhia aia tenawm zawk pawh i lo ni thei e. Mahse Lal Isua'n siam thar theih loh a nei lo, tih thianghlim theih loh a nei lo, ngaihdam theih loh a nei lo. Thinlung taka amah zahna pawh paltlang khawpa amah i hmangaihna leh amah i mamawhna chu i rawn paltlang a, a kiangah hin i rawn inhlan a, i nihna anga ngai rawn tluk luh phawt chuan Lal Isua Krista'n a lo ngaidam ang che nga nun thar a lo pe dawn che a ni. Lal Isua Krista hi misualte hmangaihtu a ni. A va ropui em! Lal Isua Krista hnenah lo kal rawh. I sual zawng zawng nen rawn pan la, Aman a lo ti thianghlim ang che, Aman a lo ngaidam ang che, Aman a lo chhandam ang che. Pathian i thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.